Lalpa zainah hian hun tha tak min pek avang hian lawmthu kan sawi e. Ropui leh chawimawina nei la, kan hnenah awm leh la, nang chu kan mamawh leh kan engkim a kan chakna i ni tih hria a, nangmah fak tlat thei tun Lalpa min tanpui ang che tin khawihnai tanpui kan dil a ni. Kan zingah lo cheng la, thu rawn sawi leh la, nang kan lal ber lo ni leh ang che tiin ka rawn sawm a che. I hma ka rawn kun e, khawngaih tiin kan dil te min ngaihthlak sak min chhan sak turin Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Umm. Le, Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Mathaia bunga chang sarihna atangin ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Chanchin tha Mathai ziak bunga chang sarihna. Mi khawngaih thei tak chu an eng a thawl e. Khawngaih khawngaihna an khawngaihna an an la khawngaih an la hlawh dawn si a. Thinlunga thianghlim te chu an eng a thawl e. Pathianin Pathian an la hmu dawn si a. Remna siamtu chu an eng a thawl e. Pathian fa avuin an la awm dawn si a. Felna avanga tih duh dah a tuar tuar hnu te chu an eng a thawl e. Vanram an ta a ni si a. Tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan nawn min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan khawngaihna tih kha hman ka duh a ni. Lal Isua hian min lo khawngaih em a. Bible chuan mi khawngaih thei tak chu an enga tawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a ti a ni. Mi khawngaih leh mite tanpui thin tu chu Lalpan a tanpui ve dawn a ni. He leh chuan min tanpuitute, min thlamuantute awm lo mai la, mite ka theih ang anga ka lo khawngaihna te, ka theih ang anga ka lo tanpui vehna te, leh mite tana hun leh ni ka lo pek ve an thin te Lalpan a hrenga vawiini tling hian min la khawngaih a, khawngaihtu pawh min la pe zel ang tih pawh ka ring tlat a ni. Lalpa neitute chuan khawngaihna hmangaihna kan ngah thin a, tunlai chuan thil ti thei deuh leh thil ti thei lo deuh te kan inthlak em em mai a. A engkimah mai hian mi chal lang leh mi chal lawng lo kar hi chu hla ni turu. Mahse kan thinlung a Lalpa kan zawn a, kan thinlung zawng zawng a amah kan rin a, kan neih leh kan phak ang tawka mite tana malsawmna kan nih hian vanramah ro kan khawl khawm a nih tih hria ila thain ka hria. Thalaite kan en a pawimawh a, tunlai chuan Mizo tlawmngaih nei a thenah chuan a bo tawh an tia a dik pawn ka hria. Kawng kan kal pawn ai upa te rit phur te an chhuak zangkhai tum miah lo thalai te pawh hi tam tak kan awm a, tam tak erawh chu an ni chuang lo mi fel tak tak te an awm. Mi te kan khawnge mi te kan leinat hian Lalpa min khawngaih ve dawn a, min lainat ve dawn a ni tih hi a lang chiang lein ka hria a. Tin, remna siamtute chuan eng a tawl le? Pathian fa vuin an awm an la awm dawn si a, felna avanga tih duh dah tuartute chuan eng a tawl le? Varam an ta a ni si. Vawikhat chu YouTube ah hian ka en a, missionary Christian te kha an ni a, khang Christian te kha an hal hlum tawp mai a ni. Khuar pakhat ah hian ah an dah a, chuan thing nah te khan an vawm hnan a, Lalpa avangin thi thlengin an tuar a, an kang a, an kawr te chu a kang chut a, an la dawn hle in ka hria. Chutiang khawpa miten Lalpa tana nun an hlan lai hian, Keini hian Lalpa tan engtiang nasa nge hrawng kan lo tuar ve a, a niak nung zin kan diabol leh te kan lo bei let a, kan lo do ve leh tih ka ngaihtuah thin. Kan tuar lo zawk viau in ka hria, Mizoram ngat phei chuan ti ru. Mite chuan Lalpa avangin ti duh dan an tuar a, an thi a an zam chuang lo. A chhan chu an vanram an la chang dawn tlat a ni. Khang an ah lum te kha tunah chuan vanram an awm tawh ngei ka ring a. I tih pahin ken thin a ka rilru in a em em an han tlawh chawt chawt an han hnek a. Khuarah khan an theh lut a pali mi pali ning ka hria a. Ah thing alh duh chi khan an han vawm an hal ta. An hrawm an ti em em mahse Lalpa hmangaihna ven an lei taksa chuan nuam pawh sawi lei thei lovin hrawm kawng chu zawhin an nun a hlu tak Lalpan duh taka siam chu mihringpui misuak sual te chuan an la ta a ni. Lalpa hi an chungah va lawm dawn em ka ti thin. Keinin kan tuar kan tih ve chu a lo nep hle in ka hre thin. Lalpai min khawngaih em a, hrawm leh mang anna kan tawrh phal loin harsatna kan tawrh phal loin hlim leh lawm a kan awm theih nan Lalpan min lo mim a. Mahse Lalpa hi kan biak danah hian mahni hlawhna tur lo chuan kan tawngtai duh lo maw intih mai turin tam tak chu kan awm thin. Hei keini te pawh a mi ropui kan ni miah lova heti mai hi kan nia. Wheelchair a thu chuan rawng kan bawl nia chhuan awm lo teh reng mai chhuan tur chum lo. Mahse Lalpan min khawngaih rawng min bawl tir na zar ah Lalpan khawngaihtu leh hmangaihtu te thian tha te min pe a. Mi fel tak tak te Lalpan min pe a, Lalpa hnung ka zui na leh Lalpa avanga mi te tam tak ka retheih pui te, ka fahrah pui te leh Helai damdawiin a mang ang tak ka lo tlu te hnenah te thlamuana thu te ka lo sawi thin ve avangin Lalpana khawiin thla chu a la zar niin ka hre thin. Chuvang chuan kan taksa kan lei mawi ni ngai pawimawh lo ila Lalpa nen ka inzawmna tha em? He ka lei taksa in khawvel chhuahsan dawn ta se Lalpa hmu tur hian ka inpeih tak zet em? Tia kan inbuatsaih pawih a ngai hlein ka hria a ni. Pathian thu hi kan chhiar a, a tha em em a, a tha ringawt aiin kan luar a, a taka nunpuitu kan ni lo tih ka hlau fo thin. A tak taka nunpuitu te chu anmahniah chuan hlimna thuruk te awm a, thlamuanna thuruk te awm a, chutah chuan insum theihna te awm a ni. Lalpa kan rin chuan insum theihna te awm a, a hunah kan tlawm ngam a, a hunah kan huai ngam bawk thin. Zumun limna in enge a thlen thin? Zumun limna chuan buaina te, harsatna te, mangana te leh kan duh loh kawngah leh kan kan taksa boralna kawng min hrui lut a, remna siam buaina kan siam fo thin turu. Mahse Pathian erawh chu buaina na remna Pathian, amah avanga khawvel an dam theihna turin khawvel a lo kal a, mi zawng zawng nun a neih nan mi pakhat mai pawh lo a ring apiang te tan nun an neih nan Lalpa chu a lo kal a ni. Chang sawma pakhat a kan chhiat thlak chuan miin keimah a van ho hunah chuan an tih duhdah hunah an tih dah an tih duhdah che u a, dawt a sual tin reng a an hek hunah chuan in eng a la thawl ang. Lawm ulangin nasa takin hlim rawh u, vana in lawm an a awm hnem si chutiang bawkin in hma zawl nei te pawh an tih duhdah thin kha. Zawlnei te pawh khan lo ti duh dah hle a ni, chuvang chuan Lalpa ringtu kan ni a, ti duh te pawh kan la tuar mai thei. Nek ti ai nasa pawn nek chepin kan awm mai thei. Mahse nghet takin vanah lawmman kan nei ni tih hria in he kan taksa chuan hreawm leh natna lo tuar rawh se, mahse vanah lawmman kan nei na en tlatin chu hreawmna kawng chu kan pal chhuak nen ka ring tlat a ni. Ringtute tan hian hmun hi a chep tulh tulh a, ringtute tan hian hun hi a khirh tulh tulh a, tin thlarau, thlarau var, thlarau hur hi a leng tawh a, Satan thlarau hur hi a leng a, chu Satan thlarau chuan min ei chhia a, keimahniah chuan lua min ti dak a, a ni lo lamah min hruai Lal Isua Krista hmel kan hmuh theih lohna turin min dah that hi tum a ni. Thupuiah chuan kan sawi tawh kha. Khawngaihna kan tih kha. Chu pawh chu khawngaihna avang vakin Lalpan min chan chhuak leh ta a ni chung le. A ropui ka tih chu Singapore a mi usa tawn taw pawh kha a duh leh mamawh engkim a nei thei mahse Lalpa nei lo a tawpah Pathian a nei chu a hlim em em a ni. He la siamtu hian a phuah ropui ka ti. Khawvel bo mahse Isua ka nei. Ram zau taka lal ber ni ai chuan sual thunun ka nih si ai chuan Isua neih ka duh zawk. Ram zau taka lal ber leh chawimawina ropuina khum ai chuan Isua neih ka duh zawk a lo ti thlawt mai ni. Kei nian thil dang zawng aiin Lalpai kan thlang em? Buaipui tham Isua, ṭahpui tham Isua kan lo thlang tak tak em? Kan thih chin ngam em? Kei chu ka ngam a ni. Zui mi pawn zu a dua thih chin a, drugs ti mi pawn drugs a dua thih chin si chuan engatia Lalpa min chhan nam tur tain ka thih loh bik ang le, ka thih ngam loh bik ang le tunu. Kan lei taksa rei lo te a Lalpan a siam. A vai vut an lak chhuah lei kan ti kan rah a bal kan ti atanga lak chhuah ve mai. Lalpan chu a chen nat a mang duh chuan i chen tir mai ang u. Engatia sual hi kan chen tir tlat ni. Sual hi ngate kan khawi ngam tlat le. Sual chu do tur kan ni a, kan hmelma lian ber chu sual a ni a. Sual chuan enge a hrin chuah thihna leh natna leh lungngaihna mang an a. Satan chu bumtu, tiboraltu, dawtpa, bum hmang, diabula a ni tlat mai ni. Chu chuan min bum min bum a, a duh duh a chawh leh mai mai tur a siam kan ni lo. Kan thuhnuai awm tur chu diabula hi a ni zawk a ni. Kan hriat chian hi a ngai leng ka hria. Lali sual ho chu belh tur hi awm lo chiang hle a ni tu. Lalpa min khawngaih rawh tih ka tawngtai hla a ni a. Lalpa min ngaidam rawh tih ka tawngtai hla a ni a, ni tir a lawm thusawi leh thupha chawi tur hi kan lo nia. Lalpa vanram ki min kai tir hrim hrim chuan a tawk la lukhum pawh ka duh lo, i hnena ka chen chu a tawk te ka ti thin. Lalpa nen chen hrim hrim hi ka chah. Chuvang chuan Lalpa leh a ram leh a fel zawng hmasa ru chung zawng zawng chu a pek belh ang chu a ti a. Harsa mai la mahni te pawh tawngtai chang te ka nei thin helai hmunah hian Lalpa ka au thin a, a khawngaihna thla chu a zar thin a, anin min chhandam thin. Chuvangin sawiinah hian unau te u lo thlirtu te u, khawngaih Lalpa khawngaih kan duh ve nen chuan mite i khawngaih ang u. Ka ti thin, Miosa nih ka chak thin. Miosa pui pui sum tam tak nei te an awm a, mi rethei te nei lo tak tak te tan luang chhuak tam tak, luang sawi tam tak chu an luang chhuak duh enga tan nge an ti aw ka ti thin. Enga tan nge an khawl aw ka ti. Hmang mai se, tanpui ngai tanpui ai tan hmang mai se la. Tam takin kan mamawh em em a, kan neihna tam ten hman sen lo an nei a. An la duh khawp chuang lo ti ru. He khawvel hi chu duham na khawvel a va lo ni tak em. Mahse van ramah nakirah chuan khang sum tam tak an khawl thei a, eng atan nge an hman ang? Chuvang chuan kan dam lai midang a ang te leh midang te taia kan luan chhuah ve te luang chhuah ka chak thin. Hausa ka chakna ber pawh Lalpa min tanpui rawh. Mi khawngaihthlak leh eitur nei lo te, in nei lo te sak sak a tanpui ka chak a ni ka ti thin. Tih theih ka nei si lo, ka tih theih awm chhun ka tawngtai sak mai thin a ni. Mite ka khawngaih thin, mahse tih sak theih ka nei si lo. Remna siamtu nih ka duh thin, mahse a har si thin. Lehlamah chuan mite intihbuai remna siamtu te nih te hi a kara intal lak awk ve awl ve a, inngial vak te har ve a awl thin. Chuvang chuan chang chuan ka tawngtai ringawt thin. Lalpa hi a va tha em, min khawngaih ni teh u. Chatuan hmun pawh Ram chang zo tawh lo hremhmun a tlak va bak mai. A duh chuan min tihlum se keini ai mihring tha pawh a di a din leh thei lo. Mahse engvang e Pathian chuan a mi siam te chuti ko a min khawngaih a hnena kan chenna amah nena len dun kan neih ve theihna tur leh nuam zawng zawng kan neihna turin in tan hmun sim ka kal dawn e tiin Lalpan a kal hma khan mihring te an Thu a chah tlat mai ni zirtir te khan min va lo khawngaih em, an sawi ai pawh min khawngaih zawk hla siamtu hian tih hi a dik hle in ka hria. Mihring te chu kan inkhawngaih zo tlat lo turu. Chhe deuh leh tha deuh te kan inthliar hrang a, Miusa leh Mirethei te kan inthliar hrang a turu. Mahse heng te nen an Lalpa a inpung chhuak ngai lo. Miharsa leh Mirethei te khawngaihtu chu Lalpan a khawngaih ve dawn a ni tih Bible hian min hrilh avangin khawngaihna kan mihringpui te nen i lantir zel ang u. Khawngaihna leh leinatna nen kan mihringpuite i dum kang zel ang u. Inhriatthiam ta nen Krista nun nei chungin tanpui ngaite tanpuitu Samari mi tha nih i tum theuh tiang u. Samari mi tha ngilnei zaidam tanpuitu he la tui tha ka ti em em a ni. Samari mi tha khan kha suamang kha a khawngaih em e khualbu kha chuan a kal a. Tlem tangka a pe a, a bak zawng chu ka lo kal ka rul ang che a tih kha. Lal Isua lo kal leh hunah mite kan khaw ngei man chu Lalpan min rul ang a, Lal lukhum chu i duh maw i duh lo maw i khum ang a, rinawm taka Isua nung i zui man chu i la bu dawn, a thlawn dawn reng reng lo. Setan nung zui ten eng en dawn ve ang le? Na tawrh bak dawn tur an nei lo, hreawm tawrh bak dawn tur an nei lo. Lalpa nung zui turah chuan ropui takin van kawtthler mawiah lawm luh kan ni ang a, van engil ta sak ve theuh hla mawi leh ropui kan sa ang a, a va han nuam dawn em tru. Chu hmun chu ka thlir chang chuan aw lei ninawm ral tawh mai rawh hi ka ti thin. Lalpa hmelmui ka chak thin. Hmangaihtu leh chuan hmangaihtu leh leinattu te a nei loin riang vain awm mah ila, Lalnun em a hnen kan thlenah chuan hmangaihin min lo kuang kuah ve tawh dawn a ni tih ka hmuh ka hriat thiam ka lawm em em thin a ni. Kan ngaihtuah ṭhia pangpar mawi tak te, a tlang mawi tak te a tikhan natna awm lo thihna leh rilṭam tihal mang an awm tawh dawn si lo a va nuam dawn em. Hremhmunah chatuan a nat ai chuan nuam zawng zawng neihna hmun a awm chu. Beram no la nun nema chu kan tan en tu a ni ang a, mi khawngaih tak chuan a khawngaihna thlah chu van ramah chuan a zar ang a, mi tiduah thei tak Satan chuan hremhmunah a a thil tihsual man sengin hreawm an la tuar ang a, chu chu keini hremhmuna awm te chuan keini van rama Lalpa fak leh chawimawia awm chu min la it dawn a ni. Chu hmun chu van ram i kal theihna turin lawm kawng leh thutak leh nunna chu thlang rawh tiin kan insawm ni. Tunah hian kan Lalpa hi. A lo kal hun tur kan hre lo, a lo kal mai lo ang. Mahse engtik ang nge khawvel kan chhuahchhan nak i chhuahsan dawn kan hre lo. Kan tih hun hun hi kan tan khawvel a tawp tina ni chu vang huan le kan dam chungan thil tha tih ding suang u kan inthlah dah lo chu a hun taka kan seng dawn sia. Thil tha ti tura siam ama kut chhuak kan nih avangin mi khawngaihna I mihringpui te khawngaih lan ti la, tanpui ngai che tanpui la, mi mang ang te tanpui la, Lalpa van malsawmna i dawn theih nan Samari mi tha ni turin zainah hian kan insawm e. Kan Bible chang sawi leh chhiar leh kan thusawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai ange. Lalpai thutawi te kan ti rik tak te mal min sawm sak a, min tihnun sak turin i khawiin a ka rawn dil a. A famkim nan kan puang chhuak a, a famkim nan Lalpa kan hril chhuak leh ta. Khawngaih takin nangin min tih famkim sak la, lo thlir tu leh ngaithlatu tan hlawkpui theih tura mal min sawm sak leh turin Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.